New Veng Pui Long Tlais Câu Săn Pastor Quarter anh hay Long Tlais New Veng Pui Lai Bol Vel Nia Ta ở pagi sắc lốc ạ em chân về về lão anh hay Pastor Quarter đó Ilaki Government School Ilaki High School ni dil nge high school zo kachiang lo fi ya lai building school ma chon ho mang reng deuin an mang ve kuna chon an ro san ri ni hi chei thadon me ka ni lai building hi school ang en siamanga ho mang deuin an threlo wa he New Veng Pui Long Tlai New Veng Pui ila khi school ania Baptist school a phena hian a pia hian a awm bawk ani school lian pui mai school naupang hi mi sang khat vel zakwa somnga tanga sang khat bor vel nin tia kalan that hem ve hle ni a chhaka pilai biakin lo lang de khi BCM Emmanuel Câu Săn New Veng Pui nhé ai Long Tlai Veng pakhat kan lo tilang ve lok ani anuam ro khop mai Long Tlai hi khanuam ve tak ani Mizoram khopui te jinga mi ni ve a district pa ngai ve khop mai ha ka lo tilang ve lok ani